chutia nga in malla ka in ma chon lova a hu howa nor chil rop mai khan an chana thazok tura an ngai hloma ma se tu na chuan chal hranga chu thlangte pasal tha ral chunga nen in ma chonin an ding fel der to a thil dang soyarot chuale na mana to lo thon thu lor khom subscriber le he thon thu lo ngai thlachin tu zong zong te ama sa in kar thar chi bai le vek ule kan ti dan pa nga ya sunday kan chol nuwa kan lo let le ta a bok pui mi kol kan ngai thlak me khi voina tangin ani kar thlaka da angai to dona voina kan da chuan naktuk kan cholanga atuk le kan da le don nia hei hi a chan chu ziak tu lamin enge mohar satnan ne wangin a chopa an zi angai bok sia chu wangin hetiang ani kar thlaka kan da mai hi angai pha ta a min lo hre thiam ula regular zo ka ron da kan du wang zo ka ni bok pui mi kol bung rukna ziak tu sang te ren thlei ral chunga chuan chal hranga chu ron hnai zelin khao lo in ring ro naw wa hai keima ral chunga ka ron thoke ti pa in chal hranga chu aron bo phei ngal rupa achem pui chu ron vai chuak zokin achem han vai ran zia mai chu a phe tin a phe zoka ni ber mai chem pui chu a ngong thoi thua kin bo ruaka atlang phei puwa ta tle min han che son tlai deuh se chuan chal hranga ngong chu a chhum fel der to nge yang le pasal tha ton hriat nga in malbeya po voi tam ading chang zo ka lo tang to ral chunga chuan a ton hriat nei te ron hmang tang ka in chutia achem vain chal hranga a thel ti a hriat vele rang zeta thu niam hal zokin nuailama tangin chal hranga malpui zona chuan aron vai dok pheile ngal puwa ta chal hranga chu rang zetin a zuang son le ngal dora ma se ral chunga chempui vai rang zek zok chuan amal pui chu ron sat fu manin sai pir chen zetin amal pui vun chu akak phei hloi mai le chuti lai chuan ral chunga chu rang takina tol hnung le ngal zata chal hranga tan kut thlak ve na mana om tlat lo apia dewa chuan ral chunga chu ding fel zui le ngal thlapin bok pui tlangwal anin ma chon thira loading thap te lam chu hoin bok pui lam khan tlangwal min ma chon ngam tur khopa huai sen in nei mi alovem ni naupang in ron tir chuwa hei sazu chutiat lekina hliam dek deka a trap lo chau chu ani to hi ti in anui zui huwa chal hrangai ro amal pui atanga thisen luang zai chu enin aron hoi chuak le mel chu adang tazak mai akut pha chil chak pharin isaka kai zatha em po ala cha ma in ladoi cham ngal mayelo lo nai le ro khat tun tum chu ka chem ma hriam lam nge hi ka lo bar ve thung teng che ron ti ram makin amit meng chu thin rim na wangin athim rai to mai ral chunga chu lo nui lui le huain e hiau he nau te reuh hi a huai sen reuh riau mai ka ti damin thang lian zel la chuan bok pui kho pasal tha ilani nge yang mole ma se a hun ma in pasal tha ral chunga ma iding miau mai si a voina hian i thi nge don si ti pain chal hranga chu aron bo pheile ropa a ma che dan ang chi a khan che ron thole in chal hranga ngong zona chuan a chem pui chu aron vai kual le popa achem chal hranga na lo bum rual deuh tho chuan thu niam le ngalin anga yang chi a khan chal hranga mal pui lambok chu aron tum non le ngata ma se a ma a che ta lak da na tang khan chal hranga chuan alo man thiam vek to sia ral chunga thu niam chuan achem aron vai zui le ngal don ti hria in azuang kang zoka ral chunga thu niam lai chu zuan khum phei zokin leya atum rual chuan in her kual pop pain achem pui chu a han vai chuak zui le ngal zat maya khatia chal hranga daron zuan khum phei ti hria ral chunga in siam rem tur in her le chi a chu alo vai zui ve ngal pop mai khani a chal hranga chem pui ron vai kual pop chu ral chunga chuan alo mu man ngei maya ma se adu angin in thiar fi hlim man bik heklo a om bor ti hol chu a ri phei hroya
chal hranga chempui vai rang zek zok chuan a hmor hriam lain aron sat fu thot mai sia a hmor hriam lain aron sat phei that mai alo ni a om bor ti hrol chu a kau phei ngal tuara tle min lo erlet thlek man lo sela chuan a om bor chu a ko phei hloi nge yang le ma se chal hranga mal puya hliam ang vel chi a khan ral chunga vun pui chu a chat phei ve thot tho mai chal hranga chu rang taka in siam rem zui le ngal zatin ve ngai maya tha ti chuak tok lekin ka han hliam lui che ni kha a le pe ka chuan a thoi lek ni lovin I ngonga tak khana nia ka sa to do ni hanti khum vele salin chu chuan ral chunga thina khei fu zar zar viau ni turani a om bora tanga thisen luang thlazoi zoi chu mel rulin chumi nuwa thinrim autte ruai chungin chal hranga chu aron bo chil zui ve ngal rap maile autrial ruai chungin chal hranga chu aron bo chil zui ve ngal tarap maile chumi tumero chuan chal hranga chuan tlan chiat san renga tumbik ta hau lo in ring pen po na lo dingin ral chungan chempuya ron vai chuak le chia chu a chempui hum lai chuan lo dang let le in chem le chem in khagri arik vor rual chuan rang mang khenga a chempui vai chuak non le ngal zatin ral chunga tan po in siam rem na man om to bi kheklo chal hranga chuan a bo chil phei mi a rang zetin a chem chu awai ngal zok mai boxi ral chunga chu tol zui honin chal hranga chuan chol san ta nge ti heksu thangte tlang walte din khom na lam hoi chuan ral chunga chu anor tol phei zela khuar lai dai fuin atlu zang thal zui ta hnak maile chal hranga chuan e khai uin huran soyang maya khatia I thal huang maile lo thote mi tlu to nu an lu lak sak ngot ka du hleinem a hanti khum vele ngata ral chunga po aron thorang kher mai abo masatu zoka aron tang zui le ngal chatin chal hranga nak thol zona chuan na zetin a chempui chu aron vai dok phei puata ma se chal hranga chu rang taka virkual zokin ral chunga chempui ron thlok phei chu chiang zeta bumin chutia virkual pop pa chempuya han vai chuak ve chi mai chu mi hring taksa chempuya sa thom ron rino chakin ral chunga chu ameng zau ko ka anak nem zon chu dom zui ngal chatin apai zui khota thing thi thum zui ngal dotin atluk mai lo na turin a chempui tran chanin ala in holding ve ram ma se ria dai don lo ti chu amit meng pual ro patang chuan a hriat reng mai chal hranga chuan ral chunga chu hnai phei zuin pial rali thlen huna chuan bok pui pasal tha vombu ka fapa chal hrangan min ron tir liamani I han ti don nia ti pain a chem chu na zetina hanwai chuak zui ngal popa ral chunga na tuar kun lup lai ngonga tak chuan a sad rino zui tat chaka ral chunga lu chu atla hrang zui ngal nol mai bok a ngong bung mur to ma se latlumai lovin ataksa chu ala thing khur ngata a hnung lama tangin chal hranga chuan hantlo bok khup zui thlopin chumi hnuwa chuan ral chunga lu letla chu a chhara a chip sama thamin thlangte holam hoi chuan a han khai kang zui wa chu vele thlangte ho thin rim chu a hu hovin an ron che chuak zui ta huk maile thlangte ho an ron che chuwa vele bok pui tlang walte po ron thok chuak ve ngalin laile laya anin tontil zui lo thei talovani chutia thlangte tlang wal ron tlan chuak huk te chuan an mani hnai ber tu chal hranga chu an ron bitum ma saber lo theilova chal hranga chu ron hual zui ngalin chal hranga tan po phim khurangai ti hai rual anilo chutianga thlangte tlang walten an duanga an hual betani chuan atana thadon hau lo ti hriain a hnung lama thlangte tlang wal pakhat din na zone lama chuan chak zetina tlang phei ngal puata chu thlangte tlang wal la chuan chal hranga chu chu atum hau lo ti hriat zet hian a chempui hum lai chuan alo vai ngal pop mai bok ma se chal hranga chuan a chempui manga chu pa chem ron vai chu lo dang leu zokin
a chema vai kaw lai tak chuan chu pa ngonga chuan a ban hmanga rekin ne zetina han thuai vir zui zoka chu pa ring ru chu ri thotin leichara chuan atlu thum zui ngal zot mai heti mek lai hian bok pui changwal te po ron tlan thleng ve ngalin an ma zona om thangte tlangwal te chu an ron zuan ngal rop ropa chem le chem in khagri na tur tre teng tungri le thi tur chal chang rol tre vong ri in chulai sabual zol chu alua khat nga la ni bere khatia chal ranga in sa seng kha thangte lampoin an trin san ngot big reng lo thangte tlangwal pathum lai chuan ron zui ngalin an kho pasal tha lula tu chu zu an tumbi khau lovani ti hriat zet hian an ron bo phei ngal ropa pathum le pakhat chu kuta in tam hlei deuh hlek boka chal ranga tan po che ta harin thlangte ho chem vai laka filim ram tum chu ati thei to ka niri tlat a thei anga chaka hnung tol zung in thangte tlangwal pathum la chuan an ron bo phei ve ngal ruak zel mai boxi chal ranga han tol hnung le chi a chuan chulai mun zol laia lung naupang lutiat vela lian lo let reng chu apal fu ta tlat maya lung chu lir son tolin ama chal ranga point a chet buai pha ve ta tlat mai lunga palawanga a ke che buai a han pe teknol chu thangte tlangwal pathum chuan ron hnai chil zui ngal thotin chempui pathum chu aron thlok chuak zui le ngal puwa ta ma se thangte tlangwal ho chet ron lak dan na lo mu mana wangin theile theilo rem chang lo zetin chal ranga chu a in per son dora chempui pathum alam hoi ron thlok chuak puat laka tang chuan a fi hlim thei ram chu ani e ma se chutia in person dora a handing rem le chia chu a duangina in siam rem vele theita a ma loka lung tuma pal son dor kha awa zuan son na lama chuan a kebula azuk mulhlawa chu rang taka charin ama ron bo chi le tuma thlangte tlangwal ron tlan chuak ma saber mai bora tak mai chuan a han vom zui ngek mayale akut man thiam lo lam akut veilama vomanina a lungchang thalel lolin mai bora a han fu char mai chu anna thokhat ni turani thlangte tlangwal nar chu a phek phei thlopa ke van vor tho ina tluzui ngal dop mai bok mi pahni ladam te chuan chal ranga churon bo tlang zui le ruakin tuna zong pahni an ni ve ta boka mi pathum ma chon ai ngot kha chuan a ol sam deuh to zok don ni inalang thangte tlangwal pahnin an ron bo chi le chi a chu chal ranga chuan a ke che han siam rem zui ve ngal zatin thangte tlangwal pahnin a rual thota ngong tin zona cheman ron vai chua chu bum turin a thu niam ngal zoka chumi rual chuan a chempui chu adul bor zon vela a han vai pheile ngal pop mai chu thangte tlangwal ading lam zoka mi chu a tre tuara adul ko phei huwa watanga a ko chung lam thil ron oi thladua du chu domin a thing thi zui ngal noka chal ranga ding lama mi kutla tuar velo chuan chal ranga chu a sa thel ti ria in a chem chu a potlet ve ngal zok mai bok chal ranga ron din chuale ma a sa tumin a chem chu a han le kang zui le uaya ma se a chem wang hretani chal ranga chuan din chu a po tum lem lovin ading lama mi dula sa thler hroi rual deuh tho khan rang zetin a chem chu avai chuak le ngal zoka chu chuan ama ron sa non tum tu pa khup nuai chia angal chin sia chuan aron sa zui le sia mai sia chu pa ke chu angala tanga nuai lam chin zong leya tluthum zui ngal datin ake asanga tlain le den rual deuh tho in chu pa po chu aron thing thi thla ngal ropa chutia aron thing thi niam chi a chu chal ranga bok chuan a khabet nuai lama tanga domin a mai dung zong zo chuan alu chho dom le sia mai sia chu pa mai chu a hik chho pup lo chau chu ani e che zui le tu rom to lo chiang kher mai khatia bok pui walte malam bo an ron tlan chu a huk lai khan lian bilapo amma sapola ron dok chuak ve ngal puatin ani zong mi je ran hlak nei ani boka thangte tlangwal amma zona dingin a chempuya lo vai pop chu mu manin a zuang son ngal dora
ring em hian oi kanu ka hlau lutuk ti pa in atlan chezui tamaya chutia amazon mi tlan cheta wang chu thang te tlang wal chuan azuam ngang ni turani aron zui ngal zat mai renga chak zetin lian bila nunga chuan aron tlan phei pura lian bila aron sat phatrep tia chuan lian bila chu atlan koi zoka nunga ron tu thang te tlang wal chuan ron tlan pel ngal puatin chuti lai tak chuan lian bila chuan apal tur nge ina ke chu alo kham zawa thang te tlang wal tha to patlan mek chuan lian bila ke chu pal lo ram tumin a han zuang kang ve bok na lian bila chuan a ke chu alo khai kang ve le zel si a pal lo thei ta hek lo le a om bora le nor chot khopina tlubok khup thlopa a in siam rem man ma in lian bila chuan hnung zanga a thut bet ngal chata asa sat lum zui thle le lo chuan chupa tu khuma chuan anem beta leichara chuan mai chu a han nor zui tak mai le mai vun nem lai leichar du to ka han nor tir chu anuam hran lo ni nge turani chupa mai chu a pil sen ngal hlur mai lian bila chuan thlang te tlang wal ho hi ka hlau tak chu in ringem ni zong mai huran soyang hlurin I mai vun hi kan nor pil vek don ani ti in chupa mai chu leya nor le han tuma ma se chupa chuan a mai le nor le chu azuam to ngang lovaniang a thei to pin alo tang kho ve tlat mai si a chu chuan lian bila thin tirim zualin dim na telmi alovin chupa tu khuma tang chuan le tau chor khopin anem bulop lopa voili voinga a tau tir nuwa chuan thlangte tlangwal chu che tura om to lo a zoi nuang to mai lian bila po chu tho chuak ve in nep le hle si ka zuye te min ti ve khang lan ni ti pa in leya tau tira wanga lu hai chet po che son theilo wa mu zoi der thangte tlangwal ngonga tak chuana han chuk sa zui ngal chora chupa lu chu atla rang zui ngal nol mai akhing puipa asa hlum nuwa chuan bok pui tlangwal te le thangte tlangwal te in pomchil mek lampan chuan adok phei vele puata thangte tlangwal ho zinga zuan lu zok pa in achem pui chu avilik kwal zoka chutianga chema hanwai kwalai te chuan oi kanu oi karap lutuk athia chik zuai mai ti in mei cherol ang dewa chuin a au tuar renga a chet phung chu mel malam tan chuan ngei om takani nge yang mei che o ang main rola chua tuara amit meng le a hriam chelek vel dana ero mi hring thi sen chuak zuai khopa han sa chor te chu hre om mel po apulo reng chutia nein thi sen chik tuar khopa han in sa sak mai chu nuama ti zok emoti mai turin anui sang reng mai ani anril ruangam sa le an zuam sa an ni boka bok pui wal te chuan thlangte ho chu an ngamin an bo chil rop zel mai sia thangte hola an pasal tha chuan vorle an in nga na ber ral chunga chal ranga laka tlom zoka atang tlat mai khan an tha tang khom tur ti khailakin chetan lakdan tur ruwa man na siam tu ber ral chunga om tak si lova chuan mani tanin han tang ve phat ma se ril ru chung rila an ngam lo ruk sa bok pui wal te laka chuan din hun chezoka an tang tial mai July sabual zona chuan thlangte walte ruang atlu ko kal nek nuk to a chung ruang zinga chuan bok pui tlang walte ruang po mu tura om ve zau tho hetianga in pomchil rala hi chuan lo wan duai tok le lo chepel to ka om ve lo theilowa bok pui tlang wal zinga po thlangte ho hriam tong fu alo tluk pui ta an om ve lo theilowani muam da ai reima chutianga anin bo chil rap nuwa chuan thangte tlangwal zinga nungdamala ding an tlem ta phar khop mai alu nunga chiara la chuan mi som ni te chu an latling mana ti tur chau ding thei om to in chung mi te po chuan bok pui wal te chu an ngam ngang lovani ti hria in an tlom thu an au chua pui zui ta nge a chutia thangte tlangwal ten an tlom thu an au chua pui ta chu lian bila chuan poyati deuh ni turani oi thangte tlangwal te u in ti zialo mai
in chem kha char le teu mi pa in ni to rau rawa ral rai thlenga tan kho lo tura lom chak ai po akoto pa chuan bobbal lokin atang thin an ti kha in ti pau khau ula bobbal lokin tang ta cheu ti in an mel ma thlangte tlangwal te chu a han fui ngia la ma se thlangte tlangwal te jinga tu ma hriam chu ngaman om chuang lo lian bila thin rim chuan in va han nep zel zu le o bok pui wal te ma khan kan in la pawe mi pa angin hriam kan leke te in ti ve ni lom ni khoi nge kan sa thlu phiar tiang cheu tin akol nam chu a han le kang uwa ya ma se wal upa man thiawan bila atok ri e aron ti ta ka wangin akol nam le kan uai to chu ala thavele tamaya walupa man thia wa khan ron khap lo vai sera chuan thlangte tlangwal ho chu asam zui tak du mai don ni inalang thlangte tlangwal ho point chutia lian bilan kol nam le kang uai chungle thinrim meng thip khui chunga aron pan nai kha an lo mu ve veka an laulu tuk chu an kim ki choin adoi zual then khat phei chuan an zun phep an lo thlau thot man hial mai chutia walupa man thiawan oron chuata chu thlangte tlangwal te chu an lom khopang le walupa man thiawa chuan khaile khang ho kha han hnung khir ula heng milu zong te po hi khom vek ro riaman tluk san zong po kha khom kim vek ula lian bilale chalranga hovin tlangwal som chuangin thlangte khuwa pan bokang cheu thlangte lal tlang khu ma khawaman ula bok pui khuwa ron hruayang cheu trana lo kho emo lu la lo chuan i poin a hnu talin ron hnuk thlengang cheu keini hovin kanin chin fel huna heng mi te hi kan kholama kan local pui thungang tia ruwa manna han siam zungin lian bila chu a phur le zak to mai a chan po thlangte khuwa an chuan kai ma sak khan an lalpa tlang khu ma tongkam han man du dan le an lo don son dan kha angai na lo riau maya chu wang chuan thlangte khuwa han chuan kai le a an lalpa nge mai alal ina tanga han chai chu avel kha achak ria waloni walupa man thia warua manna angin bok pui tlangwal chu an che chuak ngal sanga then khatin miluan tan lain a thenin an ruang an lo seng hoi boka chuti mek lain then khatin thlangte ho hriam tluk sante an lo khom mol boka chal sang ate hovero walupa man thia wa soyangin tlangwal som chuang te nen thlangte kholam panin an chuak zui wang thunga thlangte lal tlang khu ma khan engwanga bok puilal silaya ho kha lo uingot ngam nge ni a niak phoimi lovadot mu hluma chak chuak ngot khan a khotan chiat na thlen don ani ti hria sela chuan khatiang thil kha atimi lo tur hi ani a ma se bok puilalin du sak taka silaya ho tir kha lom ta ka ruangin a komo bol zonga tan kho puin a khopa saltha hau khopale ral chunga be chanin bok pui kholaka lu la chua veya tuna zong a khu a chuang kai le tur tlangwal po neimu mal to lovin ala dam chhun tela bok pui kholam panin bok pui walten an chom liam zui don ta chu ani si chu maya ni lova ama ngei po bok pui khothleng ro ka hruai turin bok pui walten thlangte khuwa an pan me ka ni ti te phei chu hria se mang an luata wangin al na thlangte khuwa chu tlan chu asanin khoilaya moram nuai mun biru laya abiru dai du hiya lang chu ma se engma hriat lok miau lo wangin heminia po hian lal ina a upa tenen zupui tlanin an lati ti velai chu ani sia an rin le be sei hau lo thilin anang chinge don ni ina langta thangte tlangwalten khuwa an chu asana tangani thumna fere sana thleng chovel mek ti a chuan thlangte khuwa mi kwal tlangwal tu tenge an ni po an hriat lo riam hreine na ron lut mek te chu thlangte mi pui kho chunga om mek te chuan an lo en du hlom kher mai an kho hum hima an kho mi pui te muan tu ber tur an tlangwal zong kho chunga tu ma an om si lo chuti lai kara riam ne na in hum ther far chunga kho chunga mi khwal tlangwal ron lut tham chu a thlamuan thlak lo viau renga
an hlau thon ang nge in chung mi khual tlangwal ten lal in an chuan kai hnu loka chuan lal in lama tangin thinrim o ka ti hai rual lo aron chuak chhun zom ngal zat mai khatia thangte lal in kot zol an thleng chhota mo tia khan lian bila chuan ma hruai chu ngal chatin thangte lal in a chuan kai po dil tha hle lo chuan lal in kong ka chu a han pot thlazui ngal thot maya in chunga kol nam ne na zuang lut zui ngalin tu ma kha che hau su ui hidung chen lek po in che chon chuan ka sat ngalang cheu tin thangte lal tlang khu male au pa te chu a han vau zui ngal zata chal rang ale bok pui tlangwal dangte lal in chunga an ron lu chhun zom ve ngal mai boxi awangin thangte lal le upa te tan lu lul han chuana chi ni hek lo le thangte lal in lo om mek lal tlang khu male a upa te chu an meng phok hru mai hlom lian bila chuan lal tlang khu ma chu pan na in nang hi kan ron kal ma sak khan I tong ka ma moi lo riau maya handing te ti pa in lal tlang khu ma sok boka tak chuan a kol nam mor zum lai tak chuan a han hol zui chata thu oi lo zok te khan che ti tho vayange ka vit hre don mi a lo che nia a han ti chhun zom le ngal zata lal tlang khu ma chu ding lo ngam hek lo mel phadeu dui chung chuan ading zui truala lian bila chuan lal tlang khu ma dul po ul chu en vung in I dul te chu avakiar lia lu ave mole khuanga ta na that don hi ti pa in thum pop khopin han beng zui thor mayale lal tlang khu ma chu ek thota akun ngal ngai mai chuti lai chuan upazinga pakhat chuan wala za ngai te khai lal te em chu mel ma khuwa po ni se kutan thak ngai leine mole aron ti dek deka lian bila chuan eng moi soya in lal kut thak in du lo chuan nang ma zo kha em ni kut ka thak don che sa I du em mo I du em ka sat don chem tia zot sek chungin chu upa chu apan hnai ngal ruak mai si a mel le a che zia enin a sat du tak mai don nia lana wangin chu pa chuan a kut khim dai chungin tlangwal za ngai ro khai a ti ta chu la lian bila po chuan a sat zui ta bik lo chal ranga churon in rol zui ve in lal tlang khu ma chu chiang zeta en kal chungin nang khan bok pui kho thlengin min ron zuyang lal meu chuan za po in phu te meu mai ma se mi silai ho pek let na chang shelo chu wa chapa nei zui tuma tran kho ini ti kha sereng la lal ini anga kan za na kan lan tir na che chu tuna nung da mai la om hi ani ti hriala aba ka chuan thu oi lo le a ko mo bol zonga tani kho chuan ilu tal kha bok pui khuwa kan chuan kai pui tho don nia hun rei kan nei lo ve tha takin min zui don nge ilu chau kha kan hon zok don a han tiram mak maya lal tang khu ma chuan alal in chunga bok pui tlangwal ron chuang kai te mel chu uluk taka han en kualin an mel en chuan no pan mel hlom seng song viau ma se an thu niala an lung lo zonga khosak lui chi ani don hau ulo ti a hre chiang si bok pui lal ma awa in lan chu hre hle ma se damala du chuan bok pui tlangwal te chu azui mai angai ni ti hria in bok pui khotheng chuan karon zuyang cheu ati chuai tarai mai lian bilala chuan nangin min zui tur chin isoya ngai lo kan du chen kan hruayang chenga kan du le kan thatang chenga du le ngo hnuaya phuar hlomin kan kal sanang chenga engma du thlan turi nei lo min zui ro kan ti chuan min zui la kal ro kan ti chuan I kal mai turani alo ti bak hlur mai sia lal tang khu ma chu uidoi zok ang maya kim ki dui chungin ama lal in nge atang chuan bok pui wal te chuan an khal chuak zui ta ni thlang te mi le sa te zinga an lal pa thlawang hau thei tur tu ma om hek lo le an kong dal tu le ti buai tu ma om lovin thlang te khuwa chu an chua san zui ta a dayan thlen nuwa bok pui kholam khoya kal zuin chumini chuan a thui thei ang ber thlen man tumin an kal zui ta wanga lal tlang khu ma chu lal zinga rau po om nuam sathiam mi apa lal na aro chun nuwa ram hnuaya kal chu soilo
dai lung do po thleng ngai manglo zu le sa chen nuam ti mi lo ni boxi a chu tiang aram nuai kong mu malpo lova khokar kong han zo chu a har satin a chaw hle ani ti a hriat reng maya ma se a hnunga lian bilana choma a kal chau dewa piangin i chaw to em ni helai hmuna hian ilu khatanila ilu chau kha ak hoila kan tan po ol samjokang i chaw deuh chuan soila ilu kha kan tan hre mi lovania ti in a lo vau ngal zel mai boxi kal lo ngam hek lo a thei ang chuan malama pan ve zela nitlak thleng ro kan kal hnu chuan a thlen po an thleng thui ve viau thove